Le, hei kan khuallian kan ti dawn nge, kan speaker kan ti zawk dawn, kan khual duhawm te pawh ti ila a dik vek awm e. Zaninah UPC Lalrindika kan sawm a, kan sawmna te min lo ngaih pawimawh sak a, kan lawm em em a, ani thusawi hi kan ngaithla chakin a rinawm a. Ani hi kan hre theuh a, hre theuh a han ti la, la hre lo kha awm ve theih a nia, chuvangin tlem chanchin kan sawi nghak thu khulai kawngpui bulah khuan in tha deuh mai a nei a, ani hi Mizoram sawrkharah Joint Secretary level in a pension a, Saron vengah chuan kan officer neih Hnem pawl tak a niin ka hria a, Joint Secretary a han pension thei hi an tam loin ka hria, chutiang mi chu a nia. Tin, mahni lampang hriat thiam dan turah chuan Police ah hian Senior SP level a ni a, a ropui em em a ni. Hetah Police chu ni se Ashoka Pillar a awm ang a, hnuaiah RC pakhat, pahnih a awm ang a, hetah MPS emaw IPS pawh a ni thei vek. Lehkha tar vang dawnin chutianga mi ropui a ni a, zaninah hianin a chanchin hi sawi tam se ka duh khawp mai mahse enge a inbuatsaihna ka hre lo va, ani hi chutianga direct a han thu nghal luah kha a ni bik lo va, hetah hnuai tak atangin mi assistant vel atangin chu khan a tan a, a hnuai tak an ti la, a hnuai lo assistant te pawh BA pass a ngai khatianga tan a a nem ngai taka lehkha zir zel a. Exam te tia a ti officer lo taka pension kha a ni a. Tin amah hian enkawn tur hi a tam em em a, a chanchin hi sawi dawn chuan ka sawi rei lutuk ang tih kha ka awm ang reng a. Zing tin hian exer te hi a la a, mahni inzan lutuk a ni a. Tin talent hi a ngah em em a, han puitlum nikhua hian Midangte chawhhlimtu leh khatianga mite tiphur thintu a nih a thusawi a thiam a, chuan hun bel lo che la, lo sawm ang aw, lo deng ang. Pu Chairman, Police Family Welfare Committee Saron Veng leh Police Family Welfare Committee OB te, Committee member te leh zirlai hlawhtling tak tak zanina lo kal khawm te kei teh lul mai min an sawm ve hi a lawmawm ka ti a, ka rilruin sorkar hna kan thawh laiin Vanpa Hall-ah te thu te kan sawi ve thin a, tiang chuan programme pawimawh te kan nei a, tunah chuan thusawina hun te kan nei tawh lo a, kan pension tawh a, tiang chuan min a ran mai kan ni tawh a, tunah chuan thusawi tura min han sawm hi inchungah ka lawm em em a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. A hmasa ber ka sawi duh chu zingah exercise ka la thin a, Inkhelh a nih loh chuan exercise a ni mai a, pension tawh hnuah chuan chawhnu dar hnih leh chanve exercise la turin ka chhuak leh a, tiang chuan ka hun ka hmang thin a, kawngkuaia ka kal lai te leh inkhel tura kan kal lai te hian Pathian hnenah lawmthu ka sawi thin a. Kal cancer, thluak cancer tih te tiang chuan mi tam tak ICU ah te an awm a. Nangman damna min pek avangin exercise ka la thei a ni. Lalpa i chungah ka lawm e ka ti thin a, kawngpui kawiah te tin inkhawm hi chhulh ka duh lo va, ka chak em em vang pawh ni lo a inkhawm hi amaherawh chu dam taka inkhawm thei a ka nunna min zuahtu Pathian hnenah hian lawmthu sawi nan ka inkhawm tur a ni ka tia chuvanga inkhawm thin ka nia. Chairman leh thusawitu lamah ka buai lo va, kan inkhawm loh dawn pawh hian keimah leh keimah hi ka inbia a, rin dik inkhawm thei a, i dam kha inkhawm rawh Pathian hnena lawmthu sawi turin nia peih lo chung chung pawh hianin ka dam avang khan inkhawm thei a ka dam avang khan ka inkhawm thin a ni tih kha a hmasa berin kan sawi leh duh a. Keimah chanchin kan sawi anga zaninah Dawrpui School ah te kan kal thin a, khimi Dawrpui School ah khian Primary a awm a, Middle School a awm a, tah chuan ka zir chhuak vek a, Primary atanga Middle School ah khan Tiang chuan ka harh ve khawp a, tuma bula ka sawi ngai lo te pawh kan sawi anga zaninah hian Pi Darin a hun serh a hman lai te hian naupang a mai kan ni a, bi pawl kan ni a, tihian Pi Dari kha devotion hun a nei a, tiang chuan kan zai a, Lalbiakna kan sawi lai te khan Dawhkanah te khan ka lo kal a ni. Tiang khan naupang harh deuh mai kha ka nia, kan la a a, Bipawl te chu tunlaiah KZ tih bawr vel te pawh la niang. A harh a harh ngang chi hi ka nia. Pawlni-ah hian chapo thu ni lovin ka sawi dawn a ka chanchin kha. Pawlni-ah kum tawpah pakhatna ka nia. Tichuan Dawrpui School Pulimliana mla khanin a pass tha piang kha lehkhabu hi an pe zel a, tiang chuanin lehkhabu kha ka dawng a, inah ka haw ta a ni. Ina ka haw chu ka nu hnenah hian, Ka nu, kan pawl zingah pakhatna ka ni. Hei lawmman pawh ka rawn hawn lehkhabu, mahse nungchang that lawmman ka la lo kan ti kher pek mai a, an pawi khawp mai a ka nu khan ka samah khan a kek a, ka sam kha buk ropui mai se chhuatah te min to a, banah te min to a, nungchang tha lawmman chu han la rawh a ti tlat mai a, midangin an la to lo kei aia nungchang tha in meeting ka lak ang ka ti a, han la rawh a ti tlat mai a tiang khanin. A, i lak hma lo chu ka sawi dawn che min tia, bangah khan mi tau, mi tau mai ka nu khan la tur ai chuan ka tia la tur khan ka han kal ta sikul kawtah sikul an lo bang vek tawh a, mi dangin an la vek tawh bawk sia, tikhan thim thlengin ka thu a, khaw thim hnuah ka hawng thla a, engtin mah chuan min ti tawh lo va, ka nu in a ngaih pawimawh chu nungchang tha kha a ni, zirna pakhatna ka nih ai chuan. Nungchang tha lo man ka lak kha ka nun a duh zawk a ni. Tichuanin kan hotute khanin ka dil ni miah lo khanin nang chu pakhat nai nia pawl nga class five i zir a ngai lo an ti a. Tichuanin pawl rukah min dah a, pawl rukah khan first term ah khan pakhatna kha kan ni leh hram a, a mak ang reng ka ti khawp mai a, tiang chuan ka kal chho zel a, high school ah hian ka kal chhung zawng hian high school class ten thlengah khan pawl kua ah khan pathumna vawi khat term ah ka ni a, a bak chu pahnihna char char a nia, ka ni chho a pahnihna ka ni char char a, tichuan pawl sawm result a rawn chhuah pawh khan ka tluk theih loh. Mi pakhat CE in a pen Chief Engineer in a pension a, khami kha a mark kan en a, ani pawh kha ka lo la tluk lo fo mai a, Kawlsawm result mark sheet ah pawh khan board ah pawh khan ani kha pakhat na ni char char a, Bethlehem ah hian a cheng a, min rawn sawm thin a tiang kan kal a khu tak KM High School Dawrpui Vengthar KM High School ah khuan kan kal thin a ni. Tiang chu a ni a, tichuan college te kan kal chho a, tia kan ti chho zel a, BSc ka nia keimah hi khan kan pass tirh hun lai te kha chuanin mi thenkhat chuan kawngka lu chungah hian Pu Lianthanga BSc tih ang deuh khan an tar ve thin a ni, mahse kei chuan ka tar ve lem lo va, tiang chuanin assistant kan exam a, assistant. Ka ni sorry kan exam chuan Tlangvala College saw an khat vek a, tah chuanin kan tling ve hram a assistant ah khan tiang chuan kum nga kan service hnuah khan superintendent kha kan exam leh a, tah chuan accounts training ah khan pakhatna ka nia, accounts training a ti tha hi chu an tling deuh zel a, kan exam tur kha dam lohna avang khanin ka exam tluan chhuak thei ta lo a, tiang chuan paper pakhat ka exam lo miau a, kha kha dam lohna a ni a, a tlang takin sawi mai teh ang, thiin ka ek theuh mai ka chau a ni. Tiang chuan an exam lai te khan doctor an te kha in entir a, khatah khanin kum leh atan tiin ka exam thei loh ni khan kum leh atan khan ka zir nghal tho dam lo chung chung khan. Tiang chuan ih kan inbuatsaih tak tak lai chuan biakinah hianin Chawlhni chawhma bak ka inkhawm lo. Tichuan, ruai ka ṭheh zawk a. Chuti chu ka tih dan a ni. Ka inkhawm ngai lo tih ka inbuatsaih tak tak lai kha chuan chawlhni chawhma leh ruai ṭheh, sorry, aw ruai ṭheh kha a ni mai. Tiang chuan tin kan naupan lai kha sawi leh ta ila, Pawli pawl nga chho bawr vel kha ka hriat chin deuh hlek a ni ka ti. Kha pawl thum chin duai lampang kha chu ka chiang chiah lo a. Zan dar 12 hi kan thleng hrim hrim mai ni kan unau hian tiang chuan zan tin dar 12 hi chu kan thleng tichuan zingah dar thumah te kan thawk a thum leh chan vel te tiang chuan ka nu hianin min vil a tiang chuan zingkarah te a mut theih loh reng reng zing dar thum atang chuan tho ro tho ro a tia lehkha zir ro pawh a ti lo Tho ro a tih kha chuan lehkha zir ro a tihna kha ania. Kan ning thei lutuk a, tiang chuan pawl sawm kan nih thleng kha chuanin zan dar 12 chu kan thleng hrim hrim mai ni zan tin hi. Tichuan zingah a hma thei ang pek in thlasik lai pawn tiang chuan khawvawt hnuaiah tun hma te chuan sawi te hi awm lo a, puan hlap te hi kan sin mai mai a, tiang chu a ni a. Chuvang chuan. Kan sawi duh chu nu leh pa te an pawimawh khawp i ka hria fa te hlawhtlinna kawngah pawh hian chuvang chuan ka nu leh pa ten min enkawlna avanga tiang hi thleng ve thei chauh ka ni a. Kan unau zingah mipa panga kan awm a, hmeichhia pakhat pali hi Gazetted Officer in kan chhuak a ni. Kan veng kan tet lai chuan. Tlangval te an nula te an hmet tuk mai a, a na a na lutuk an hmet mai chuan zu zawk a veng a nia. Insual hi chu ngaiah kan nei a, chawlni ah phei chuan man lo en tur hi awm reng hmun ni hmun thum ah ka kan deng luih luih a, zu zawk a veng a nia. Tiang chuan khatiang veng karah hetiang anga eizawnna hmu theia ka han awm hi keimah inchhuanna tur pakhat mah awm lo. Nu leh pa te vang a ni a, tin nu leh pa ten min enkawlna ah khan chhung inkhawm nitin kan nei a, chawlni chawlni chhung inkhawm phei chu an ur leh zual a ni. Kan chhungkaw hianin inkhawm hi kan thulh miah lo, kan tet te dawng a, a tawp thleng hian inkhawm thei zawng zawng a, hmeichhe inkhawm thei lo ah chuan Kan inkhawm vek a ni kan chhungkua chu. Tiang chuan biakin hi ta ah kan ngai a kan chhungkua chuan inkhawm dan te hianin Pathian thu te kan inah hian sawikhawm thin a, naupang thei e ti lovin ngaihdan te kan lo sawi ve thin a. Chuvang chuan Bible chhiar te hi a bu leh chang phei kan hre deuh vek a ni kan unau kha chuan KTP na Bible kan chhiar chhuah ang chi te leh naupang aia kan baihah thin naupang khawmpui tih te tiang chuan Bible chhiar hi kan uar em em mai a, chung chuan chung chuan kan nun te a kaihawi a. Ka thian kawm te zawng zawng chu ruihhlo an ti a, an thi deuh vek tawh a ni. Ka rualpui ang kha chu kan veng kha seilenna tlak a ni lo a dik tak sawi chuan amah chu chutiang karah hetianga a hming a officer a kan han chhuak ve thei hi a lo awm khawp mai a, Pathian vang nu leh pa te vang a ni tih hi ka sawi duh a. Tichuan hemi KGP ang zawngah te pawh hianin naupang pumpui, naupang Sunday School pumpui, primary chauh, beginners chauh ni lovin ah hianin pawl sawm ka nih lai khan Assistant Secretary ka ni a. Tichuan Nono, Nano kan tia mi Pu Hlimpuia te saw, Vicky, aw. Sawmi pa Pu Hlimpuia, Zoral Liana te in piah chiah pawh a ser a. Sawmi pa Pu Hlimpuia saw secretary a nia. Ka han a si a train tak avang khan a kum leh khan naupang Sunday School pumpuia khan secretary ah min dah leh a. A van leh thlak khawp mai a, khang hun lai a kan inkhawmna te chu hemi primary school hualbuk kan tih hi a ni a. Tiang chuan hei sorkar hna te kan han thawk chho va. Kan pi leh pu te kan zah em em a, an tana chhawrna awm tak nih kha ka duh thin a ni a, tiang chuanin sorkar hna te thei ang tawk tawk ten kan han thawk ve a. Pathian khawngaihna zarah Joint Secretary ten kan han awm a, Deputy Secretary ah te, Under Secretary tih te, Superintendent tih te, Assistant taka a chhuk thla zel a nia. Kan sawi nawn leh mai mai ang a rinah hian kan hre lo ang reng thin a. Assistant in ka lut a, chumi hnuah Superintendent exam in ka tling leh a, chumi hnuah Under Secretary, chumi hnuah Deputy Secretary, chumi hnuah Joint Secretary tiang chuan Pathian khawngaihna zarah kan han thleng ve a. Kan veng chhung atanga hetiang ang kan awm ve hi ka lawm thin a, a chhan chu mi Under Secretary, Deputy Secretary, Joint Secretary kan tih te chu an nu te DC, MCS tih te, IAS tih te vai lama lehkha zir mi leh mi lehkha thiam thiam an ni. An nu leh pa te officer te mi hausa an ni. Keini te chu tiang khan rethei takin ka pa hi sipai bang a ni a, rethei taka ka tia sei lian nu leh pa te pawh lehkha thiam lo an ni a. Amah chu ka nu erawh hi chu pawl thumah khan Mizoram pumah pahnihna a ni ve a, a zir zawm lem lo. A naute chawm a ngaih avangin tiang chu a ni a. Khatia ang boruak insualna luai luai, mihur tamna, zan vak tamna, sipaina tlawh pawh rukru tamna, khatiang kar denna kara hetiang ang kan han ni thei te hi chu Pathian hnenah lawmthu ka sawi thin a, chuvang chuan hei zaninah pawh kan police unau kei hi police emaw te hi ka inti ve thin a, a chhan chu police hi ka kawm nasa em em mai a office ah te khuanin police hi kawm ngei hi ka ngah khawp mai a, chuvang chuan keimah pawh hi a chang chuan police emaw te hi ka inti ve thut thut thin a, tiang khawp chuan police te hi kan in kawm ngeiin in hlawhtlinna te hi ka hlawhtlinna ah ka ngai a, in za fai hian ka lawmpui em em cheu a, zaninah hian thil awareness tih vak vak pawh hi a tul pawh ka ti lo a, inkawhhmuh vak vak ang te hi ka inkawhhmuh fuh zo zai lo nge a theih mang lo a ni inkawhhmuh hi a har em em a, Mizoram hi a zim a. Thil hi a tlem a ni. England ka ti te Europe angah te chuanin an lehkha zir dan te chu service oriented tih te ka ten work oriented, employment oriented a ni ta a ni. Hetianga graduate leh certificate nei ang sak leh ringawt kan ni lo a Europe ah te chuanin an thawh lehkha an zirna ah khan thlawhna siam dan te kha an zir fel tlat mai a ni. Motor, automobile te an zir a, tiang khan keini hei chu office a thawk ringawt lampang khi kan rilru ah hian a awm thin. Anni chu opportunity kha an ngah lutuk a, an ramah khuan computer lampang te hemi nuclear lampang kan tih te thil chi hrang hrang an lehkha zir a, thenkhatah khuan thenkhat te phei chuan drone chungchang te pawh an zir ang a tiang khan thil chi hrang hrang kha an zir a ni. Hetianga sorkar hnathawh ang zawng kha an zir dan thu ni lova private firm ah an thawk thin a ni. An hlawh a sang em em mai ni a kha a ni a. Mizoram ah chuan khatiang tur khanin thlawhna siam tur tih te eng emaw factory ang chi hrang hrang khatiang kha a awm ve si lo a, han inkawh hmuh vak pawh hi a harsa ang reng a. Career guidance awareness te kan ti vak vak a, tun thleng hian kan la inkawh hmuh fuh hlei tur lo chu a ni a. Chuvang chuan zaninah ka kawhhmuh ve theih dan cheu chu chiang tak pakhat chu doctor nih hi a tha a, chu chu tum char char a tha a, an chuang tak tak lo doctor hi, nurse nih tum a tha, an chuang tak tak lo. Khawvelin a mamawh chu doctor te, nurse te a ni. Japan ramah te, England ah te, USA ah te, Mizoram ah te pawh thawh theihna opportunity hi a tam em em mai a ni. Khang kha ka sawi theih deuh chhun kha a ni mai ni career eizawnna kawngah chuan. Amah erawh chu keimah chuan ka inhnahna ber chu Pathian ṭihna te, nu leh pa te thuawi te, Taimak hrim hrim te tih hi lehkha zira taimak bakah inah pa te kekawr, nu te pawnfen, parda thlengin suk theih ang ang suk a. Khawlai piah te mahni compound tih te tihfai theih ang ang kha kan ti nasa lutuk a ni. Pawlni kan nih atangin nu leh pa ten chu chu ti rawh min ti miah lo. Mahse serthlum kan unauin kan zuar a, tui te kan chawi a, mi hnenah te an barrel ah te kan va chhung a, kurtai te kan zuar a, vur te chiang a veng a mi te zing dar hniah khawvawt hnuaiah kan va nghak a, an vur siam te lammual ah te kan pu a, kei ngat phei chu pawl kua ka nih lai khan U Sang kan tia fa pakhat nei ve hian pawl kua ka nih lai ka rawh tikah pawisa i duaina tia duh e ka tia ka rawh min zui rawh a tia kan zui ve mutia ka lo nia mah kha e balhla tukri khat ah tukri han tia pawh bawm rang lian a kha a phur a mian an phur tir ve mai chu bazar kha mihring an tam ropui se Ka tap lo chauh mai ni tiang chuan Mutria te kan tang a tih chuan hemi hotel Orchid kan tih thing te khi an sak that hma chuan cement in te reuh te a nia ka ta khanin enge retailer an awm a buhfai tunlaia truck kan tih aia TNB a lian a ni khang te kha kg 90 pakua te kha pawl kua kan nih lai te kan phur nawl nawl mai ni. Tun hnu ka ngaihtuah ka lo va chak reuh e ka patet teh lul mai ka tia. Buk a buk khat tling a ni, kua riat kua kua vek kha nia, kg za tak kha chu awm pawh awm mai thei tih chauh kha nia. Tichuan Modern School kawng sir te khi lui kawr awm thin a, khi mi bung kawn phei te khi traffic point phei thing te hi kan laih vek a nia. Tin Modern School a hnuai ber tuna han luhna mai sawm zawl te saw. December sikul chawlh laia pawl kua bawr vel kan nih laia kan laih zawl a ni. Chhunah a rilte tang khawp mai a ti chuan 12 leh chanve dar khat tih bawr velah paratha leh thingpui sen a rawn sem chu a tui duh khawp mai. Kan sawi nasa na chu phang ho kha khatianga kal chho reng reng kha chu an hlawhtling lo thei lo a ni. Tunah hian sorkar hna pawh thawk lo ni ila. Ka lungngai lo hlim hlim mai ni. Mihring kan nih chuan nula chuan pasal a nei a ngai, neih ngei ngei tur. Nula chuan pasal a nei a ngai, tlangval pawn nupui a nei a ngai. Hmeichhia te hi chu invan nei ang reng ka tia, kan nu pawn sawrkar hna thawk miah lo, mipa in kan chawm mai a ni. Sawrkar hna thawk lo pawh ni ila kan zia hlim hlim khan nupui chawm zawhna rilru kha a pu a, a chawm zo dawn bawk a ni. Sawrkar hna ka lo thawk ta lo ila, tun ai hian ka hausa zawk ang em aw tih te pawh kha a thang zel a thang zel a ni. Miin sum a thawh chhuah chuan amaherawhchu sum chungchangah hian kan hriat theuh tha ka hriat chu thawh chhuah thiam aiin pawisa lak luh thiam aiin a hman thiam a pawimawh zawk. Kha kha a pawimawh em em a ni. Chuvang chuan pawisa hman chungchang angah pawh nu leh pa ta Kan ta tih anga kan rin a ngai a ni. Chuvang chuan nu leh pa ten kan thawmhnaw kan mawi loh hlauhin min ngaihtuah a ni tih kha kan hriat ta tur a, ka tih khan sum te hi hman thiam pawimawh em em a ni. Zanina rawn kal zawng zawng te pawh ka rin aiin kha in pass tha hlawm a a lo awm ka ti a, mi hlawhtling tak ni vek turin ka duhsak chu a. Engmah ni lo mah ila ka seilenna chu i rin aiin a tawng ang. Saron veng pawh a ni lo, mi rawng veng tih kan ni. Chutiang a seilen chu kan nia, veng dang pawhin kan biak ila kan han inkhawm te phawt tur hnu chu ka thinrim leh lek lek thin a. Kan tlangval laiin in vengah zu ka rawn in thin hi ti dei vek mai a, thu hriltu thenkhat ho hian a han tul lo ve aw duh leh inkhawm vanah an mikhawm zingah te sawi se tih ka ti thin a. Chutiang chuan veng zawng zawng a deuh tawh atang Aizawl atanga zu in tura a rawn pan khawmna veng kan ni a, chutiang atang chuanin hna te kan hmu ve thei a nih chuan nu leh pa ten Mipa tawpin an hmangaih chauh a, enkawlna tur chu sum pawh an nei a, hei hna tha tak tak an thawk a, in nu leh pa ten Police Department ah. Chuvang chuanin nu leh pa te thu awi em em tur Pathian thu te pawh hi ka ngaihdan tawi mek an sawi ang a, biak ina thu kan sawi pawn Pathian thu ah pawh hian applicable, apply theih ang chi hi sawi tam a ngai a, chu chu kan sawi tlem thin a. Chuvang chuan a tawp lampang te pawh hnaih ta ila, nu leh pa te khawngaih tur, nu leh pa te hmangaih tur. Nu leh pa te chuan fate chuan hmangaih sa. Tin, a bik takin nu te hi hmangaih em em tur. Fate ho zingah pawh ka sawi thin, ka hmangaihna cheu aiin i nu hmangaihna cheu hi a nasa zawk. I nu hi in zah hle tur a ni, i nu hi in hmangaih hle tur a ni ka ti thin. Chuvang chuan nu te pa te zah em em tur, khawngaih tur, hmangaih tur. Duat tur chu chu hriat a tha. Nula tlangval ten heng te hi biakna atangin ngaihthlak tur a vang. Chutiang chu a upa ber chuan unau zing a upa ber chuan a nau te hi a hmangaih tur, a khawngaih tur, a duat tur a ni. Tin, nau te pawhin naupang zawk pawn an u te kha an zah tur a ni, an khawngaih tur a ni, an thun awi tur a ni. Hemi te hi pawimawh em em mai a ni. Hemi chhungkua relationship hi a chhiat avang hian kan ram hi a chhia a ni. Chuvang chuanin ai upa te pawh an thu leh hla kan kan chhungte ni kher lo te pawh hi zah thiam te pawh a pawimawh a ni. Tin hei welfare, Police welfare, family welfare te pawh hruaitu te an lo awm ta. Heng te pawh hi kei chu ka danah chuan YMA pawh branch OB a nih chuan ka zah ber em em mai a ni. Hruaitu te hi nihna post an chelh chuan kan zah hluah hluah lampang ni lovin kan zah a ber ve tur a ni. Chuvang chuan nangni nula tlangval te, Police Family Welfare Committee a OB te, Committee member te hi nangmahni Police ah hruaitu an nih avangin heng te pawh nihna an chelh na nana chuan heng te pawh an khan a chang chuan mahni kha khan ti lawk teh, thingpui min lo thlit lawk teh an han tih ang te pawh kha Mizo nun ze mawi a ni. Ai upa zah thiam te pawh a tha tih te kha kan sawi tel duh a, zaninah hian kei engmah ni lo tih anga min han sawm ve hi ka lawm em em a, hruaitute chungah leh in zavai chungah tih tak zetin lawmthu ka sawi a ni e, ka lawm e.